Tina hian dar som zan ani a mi som hi le pakhat zan dar som ani a tuna he kan tang forest sanctuary kawng ani a he an hnuk dawn ni hi motor he next ani a chuan so 4x4 yada ani a inpawh dawn ni hi itimi hi tang forest kawng hi chu du thu sam lo ko mai kawng pawh chia a diak pawh diak nè ra thak kha nãy tôi một bếp bếp xem cái này solution solution à zan dar som nuwa kan tang sa next so hi min te boy ni kong chu tun lai chu 4x4 lo tan chun forest sanctuary mi kong hi chu kal lo ram se acha chen chu diak atama chuk chho atama nal boxi khwar boxi chawangin 4x4 ai bak chu kal lo se tha karing next one kal chuan content ti jam zela zandaria ta thing thei tura khan som te dar som pani te anga ni tuna hian dar som apel dei to eng huna nge khai khe lupu an thing thei don le dar som pani dar khat bolvel chu kan thing thei ram chu mo tuna hian 712 ma shwe so in mu them le so ani 712 po ani chu a phit chakra khak ma se tang ve tho ni so chuak the ra me 712 chu ka next so man phele do cười chỉ trên cái này thì theo ăn rồi thì phải tin thế rồi I'm a private. Đúng không? Quá tạm lo rồi.
mix chu tang le to khai mix chu mo boi kha ka ni amota ta sa mà này so ni cho chuak kan ni kha